Aw Lalpa, Zaina hun tha tak te min pe leh hi kan lawm em em a lawmthu kan sawi e. Nang fakna hlan loin chibei buk lo ila, he thlarau rethei tak khian khawnge a kal ang? Kalna tur leh tlanbo na tur reng hi awm si lo. Lei hnuaiah te, tuifinriat chhungah te, arsiah te pawh awm mah ila nang hi awm zel bawk si. Lalpa Zainah hian kan tam lam leh kan tlem lam i thlir lo va, Thinlunga nangmah faktu leh chibei buktu erawh chu Lalpa i lawm thin. Chibei kan buk chi a zainah pawh hian i thu kan chhiar turte kan sawi tur tlawm tak hmanga min tihar a min kai thar leh turin i tanpuina Isua hmingin kan dil e. Amen. Thufingte bung 12 chang 13 na ka han chhiar ange. Mi fel chu ama mi fel chu ama hmuhah hmuiah hmuh hmuia chhuak ngeiin a awk thin a, mi sual chu ama hmuia chhuak ngeiin a awk thin a, mi fel erawh chuan buaina a pumpelh a pumpelh. Mi in a tawng a tawngkam chhuak a rah chu a seng ang. Pathian chu kan chhiar te, Lalpan kan za tan mal min sawmsak rawh se. Thupuiah chuan i tawngkam chhuak tih kha kan hmang dawn a ni, i tawngkam chhuak. Misual, misuak sual chu ama hmui chhuak ngeiin a awk thin a, mi fel erawh chuan buaina a pumpelh. Mi in a tawngka chhuak a rah chu a seng a, a ti. Kan tawngkam hi a pawimawh hle mai a. A, kei chu ka dam thei tawh lo vang. A, kei chu doctor te an beidawng tawh si ka tha thei lo vang kan ti a. Keimahni leh keimahni an chhia kan inhlawh hian damna a thleng ngai lo a ni. Hei mak deuh maiin ka tih thin chu ka damdawi ei dawn apiang a nurse leh damdawi an lo sem a, kei apiang hian ka tawngtai thin a, Lalpa he damdawi hi mal min sawm sak ang che, Lalpa ka tuin hi mal min sawm sak ang che, engkimah hian Pathian ka chhuak ngaichang zelin keimah leh keimah hi mal ka insawm thin a ni. Chu chu a pawimawh hle in ka hria a. Thenkhat erawh chu an natna an lung ngai a, an natna in a phuar vel a, chu chuan hreawmna a siam a, a delh rit thin a nih chu. A pawimawh em em chu darkar sawm la dam tur tih cancer a ni a. Doctor chuan darkar sawm chiah i dam tawh dawn a, chuvangin i vui dan tur te sawi rawh a ti a ni. Chu cancer chu uat number ah khan an dah, kha uat an dahna kha chu a thi tawh tur chi chiang sa confirm tawh sa dahna a ni. Chutah chuan ani chuan ka thi lovang. Bible a Isua tihdam theihna kha a keu a, a tawngka khan amah leh amah chu mal a insawm a. Hlauhna thlarau te kha a lo thleng a, a chang chuan a taksa chu a khur chiam thin a, tennis khel thiam a ni. Tah chuan tennis a khelh leh pawhin a inring tawh lo angah pawn amaherawh chu mak tak maiin chutia amah leh amah mal a lo insawm zel takah chuan amah leh amah mal a lo insawm takah chuan mak tak maiin chu cancer thi mai tur chuan damna a chang a ni. Hallelujah! Kan nunah hian indona a thleng thin. Hlauhna te a thleng thin. Natna leh harsatna in min chim buai thin a. Amah chu mahni leh mahni mal kan insawm hian damna a thleng thin. Mi pakhat chuan a ti, Zingah ka thu a, darthlakin en a, i hmel hi a van tha ta em em ve tiin mal ka insawm thin a, a ni telhin ka tha a ni ti. A pawimawh khawp mai. Mi suaksual chu a tawngkam chhuakin amah chu a ti. Mi suaksual chu a hmuia chhuak ngeiin a awk thin a. A dik khawp mai. Kan lei leh kan ka kan ven ngun lo a, thil kan sawi puat puat a, thil ni lo pui pui te kan sah kan chhak chhuah hian chu chuan min delh ri thin a, zahna lam kawnah min hruai thin. A dik em? Pathian beiseitu kan nih a ngai fawin ka hria. Keipawh doctor te chuan e dawngte chu beisei awm lo a tih hnuah pawh beiseina tur kha ka la zawng hram a nih chu. Maw? Pathianah beiseina ka zawng a. Khawvel doctor ah te chuan thiamna ah te chuan dam thei tawh lo tur, ke a pawh kal thei lo tawh tura ngaih ka ni tunah hian. Mahse chumi min an sawi chu engah mah ka ngaithla duh lo a, Lalpan min tidam tawh maw? A vuakna vual tidam ka ni ta. Chu chuan min ti chak a nih chu. Pathian dang kan Pathian ang reng reng Pathian an awm lo turu. Hei ram dang vai Pathian bia te pawh kan sawisel vang ni lovin an Pathian hian mi a tihdam hi in hre lo hrim hrim ang. Mahse kan Pathian chuan a hring a hran in zeng te kha ti dam a, mithi te kai tho a, phar te ti thianghlim a, beiseina tur kan la nei tlat Lalpa ni. Ka phing i vei nga an zei tawh. Ka ril phir pawh an peih tawh, ka mit an peih tawh. Khawvel lamah chuan beisei ni a awm lo em em mai a. Kan doctor e ti lawm, tum khat chu. Dawngte, lungngai mah ta che. Kan zei kan zei che nga. A chhe lai kan peih zel nga tawh pawh chu i dam mai ang a ti. Thlamuan thlak tiro. A chhe lai kha an peih zel a, tha lai chin kha Lalpan a lo ti chak zel a. Pathian ah ten phing thar te ka dil a, kal thar te ka dil a, chuap thar te ka dil a, a dil lo ka nei lo a, nupui tur thleng in ka dil a nih chu. Pathian hi maw ka kawm bawrh bawrh mai ni. Mi suak sual chu a ti a, a dik khawp mai hei kan u pawi hma lamah a lo thu van mai a. Tehkhin tur tha deuh mai nia. A fel em em thin a mahse a hmui a thil dik lo lut avang chuan sualin a lo awm leh ta a tiraw tih nat a nei ta. Kan tih loh tur kan tih hian lawm kan lo nat thin le. Kan sawi loh tur kan sawi vang hian miten min nuihzat thin le. Thil tih theih loh sawi hi chu kei ka tum miah lo a, ka tih theih chen hi sawi ka tum thin. Tin, keimah hian en ula, vuina nun hi nei dawn chuan ka vui ve thei na tuk a ni. Nachinai lai ka lo thlen hma pawn vei nga lai ka luak a, mihringah chuan a hrehawm ka ti khawp mai. Tunah pawhin maw ka taksa hi chak lo a ni zep miah lo chuan ka mit deuh sulh sulh keimah pawh hi. Ka BP te pawh a sang lai ni maithei. Ka BP te 140, 140 te ni thin ni chang chuan. A chan 140 sawm, 100, 140 90 te a nia. Khatiang khan chuan vuak lu hei ni si lo hian kan hai ve chhap zel a ni. Mak ka tih em em ei chu dam lo leh awmpuitu te ka chah duh chu beidawng suh u tih hi a ni. Tum khat chu ka BP a sa a hniam, a hniam thut a nih ka ring a. Helai ka thusawi lai hian ka mit deuh sulh mai a, ka thaw hi dik ta reng reng lo mai a. Ka sawi chhuak thei lo ngah ka ti ka tang hram hram a. Ka sermon lai inkhawm kha kan tam ve bawk si a, a speaker ber khatia ka nat bui kha chuan a fuh hian ka hre bawk si lo a. Rilru tawngtain Lalpa tunai min pui rawh, ka lu hei ni. Ka ti tawp. Reilo te kha chu ka thusawi lai han ka mai mi chhing a. Mahse mak tak mai Lalpa chuan chawp leh chilin min ti dam. Chawp leh chin ka lu hai kha a reh a, chawp leh chin ka luak chhuak kha a reh a, tih dam ka ni ta. Mi lungngai tak te pawh kan awm mai thei. Zeng tui feta Galilee dil keta Bethesda dil kama zeng dam lo an dah pawh kha tui lo fanin van tir ko ten an pan thin a, a phone hmasak bera inche chu eng natna vei pawh kha an dam thin a. Mahse kha zeng khan kal turin chakna a nei lova, a thian tha ten an khawnge an va dah a ni ve mahna. Isua lo kal ta ti dam i duh em? A zawhna kha lo awm teh reng nen, E ka pu, ka duh lutuk min ti dam ta che tih mai awm. A chhana kha a mak ti ru. Tui lo phone in min dah tu ka hmu lo va, ka tum chu min tlak kal leh thin. A damna hriat chhun kha maw tui phone chauh kha a ni. Damdawi chu i kan damna a ni lo a. Doctor te thiamna chu i kan damna pawh a ni hek lo. Pathian in i bulpui ber chu Doctor te ka va ringhlel ni lovin Doctor tena damdawi min chaw te mal min sawm theih nan keini pawh hian tawngtaina nena kan ei hi ngaiin ka hre thin. Chak lo inti chak tak chung hian Pathian rawng te kan la bawl hram hram a, wheelchair thu chuan inkhawm tur te ka lo sawm kual chu a, tam tak erawh chuan min chhang duh lo a, phone te min khawih san a, chung erawh chuan ka tih tur ka tih a an thisen maw chu an phur ang. Tum khat chu ka rilru a lo lang a, Lalpa inkhawm sawm te pawh a hrawm ka ti thin. Kan an sawm a, thenkhat chuan phur daih min chhang, thenkhat chuan min nuih san a. Engah mah min ngai bawk si lo, Lalpa a va hrawm tak em ka ti a, tah chuan Lalpa thu lo thleng chu kal zel rawh. I tih tur chu ti la, an thisen maw i phur lo vang. Chuvang chuan damlo inkhawm peih lo te pawh hi ka sawm hram hram thin a. Sawm te chu tam tak thlan chu tlem te tiang khan a tlem te ni lo inkhawm thin ti ru zingah pawh hian a sawm chu kan sawm vek alawm. Pathian hian vanram kai tur mitin hi min duh vek alawm. Mahse vanram hi kan kai vek dawn si lo. Damdawi leh kan awm a, kan taksa na hrawm kan ti a, hrem hmun phei chu maw a va hrawm dawn teh lul em? Mi pakhat inlarna chanchin hmanah ka chhiar fuh a, chu chuan hetiang a ti, hmeichhe ui re pakhat kha a pasal khan thinrim lutuk khan a lo that aniang, chu nu thlarau chu chu nu chu nu chuan a hmu ta a nih chu. A hrem dan kha a rapthlak khawp mai a ti. Hliang hei rul rul a ti. Rul chu hling hi a nei fer fur mai a tia, hei sakuh hling ang deuh te pawh nen chu ka hrethiam lo. Tah chuan a serah a lut a, a ka chhuak a ti reng khan na ti em em na ti em em a, awmzia awm tawh si lo. Tin hetah hremna kha hrem hunah pawh khan chi hrang hrang kha a awm ve a ti. Dawr sawi ching te, zu in mi te, drugs i ching te, a ui re te, milem be chi te, Pathian tak be ngai lo, inthawi thin te, ai en thiam te, khang ho zawng zawng tlakna taka a awm e a ti ni. A awm lo e ti la kan kan fang ve mang bawk si lo tiraw. Chuvang chuan hun tawp hi a nai tawh tak zet a. He Mizoram zimte pawh kan inmil thei tawh lo va, nu leh pa pawh an inmil thei lo, fa leh nu te pawh an inmil thei tawh lo tiraw. Hmangaihni te a dai tawh em em mai a. Chu hremna chuan maw an ti, mi pahnih insual a inboral ta te pawh kha a lo hmu a. An insual, an insual a, an tawp thei tawh si lo, a then chu. Tual that te. Nangmah vangin ni hrem unain ka kal ti an chhiat e in hlawh bawi bawi mi a ti awmzia awm tawh si lo. Tah chuan pakhat leh chuan Isua nen vanram kan fang a, a hrem hmun min fanpui leh a tia. Tah chuan na rum ri te rim chhe em em mai, na tuar ri tui ha la chiau vawng vawng ri te ka hria a a ti. Isua in a khawngaih em em a, Pathian an lo Isua an hmuh khan min chhandam rawh, min chhandam rawh an ti a, mahse Isua chuan hmangaih leh khawngaih takin en chungin ka chhandam tawh thei lo chu ni, ka tih thei awm tawh lo ni tiin khawngaih leh hmangaih tak siin a tlansa te hremhmun a tla chu en ta a kal kan kal per ta a ni a ti. A then chuan Lal Isua te kha an chhia te kha an lo hlawh bawrh bawrh a ti. Chutiang chuan he kan khawvelah hian duhthlana mal mumal tak pahnih thlan tur kan nei a, nunna leh boralna kawng a ni. Chu boralna kawng chu kan zawh loh nan a fapa mal neih chhun chu Lal Isua'n kan tan a pe ta. I tih theih awm chu chu amah rin mai kha a ni. Mahse amah hi kan ring duh si lo. Pathian engah mahin kan ngai lo thin. Mal min sawmtuah chauh kan duh a. Amarawh chu hrehawm tawrhna kawngah loh chuan kan chhel si lo. Lalpan mal min sawm se Lalpa chu a tha kan ti ang. Tiraw? Natna lo thlen chuan Lalpa ka lawm e, i remruat dan hi i hmel ka hmuh fiah theih nan min khawih rawh kan tih te pawh i a ngai thin. Mi a tawng ka chhuak, thupuia pawh a tawng ka chhuak tih kha nih kha tawh kan hman kha. I tawng ka chhuak kha malsawmna a ni thei a, anchhia pawh a ni thei bawk a ni. Zainah hian ka tling lo, ka fel lo ti suh. Lalpa chuan a hmangaih chia, Lalpa chuan a ko duh che a ni. A tawp ber ka sawi duh che hi a ni. Vekhat chu TV kan en a, kan en tui khawp mai a. Ka ni hian kawngkhar min kalh khum daih mai a, luhna awm tawh si lo. Pawnah khan motor ke te ar chhia ke chhungah ka thu rei var thak a ni. Mihring te chuan kan nu leh kan pa te, kan unau te pawh kan sawi chuan min hrem thin ti ruh. Pathian erawh chuan a duh lo zawng kan ti a, a pawi kan sawi pawn Lalpa min ngaidam rawh tih a kawngkhar kan kik chuan khawngaih leh hmangin min hawn sak leh thin. Ka thil tawn ngei ni mai ka sawi nih chu. Chuvang chuan Lalpai a va tha em? Hla siamtu chuan entia tih kha. Ka chhingmit khua fia lo mahse. Thlarau mita fiah ka chhandamtu a tih a, Thlarau mita kan men fiah thiam theih nan i tawngka chhuak khan Pathian chawi mawi rawh. Pathian fak la au mai rawh. A hnenah lo kir rawh. A hnena ngaidam ang che. Eng ang bawlhhlawh leh miten awm pawh ni la, Lalpan a hmangaih che a ni. Mahse i ring duh lo ni chuan i chan tur chu chatuan hrehmun a ni. Ramhui kan hlau tawh tam tak chuan kan hlauh em em bulah hian kan kal lohna turin Pathian i hneng u, kan tawngkam ka chhuakin Lalpa i chawmawi ang u, i tan zel ang u, i fak zel ang u tiin thinlung takin Isua Krista hmingin kan insawm e. Kan thusawi leh Bible chang kan chhiar tak ti Lalpan kan za tan mal min sawmsak rawh se. Amen. Kan tawngtai nge. Lalpa i thu kan tih rik tak te leh kan puan chhuah tak te A thlirtu leh ngaithlatu tena hlawkpuina kan neih thihna tura mal min sawmsak a min tihnunsak leh turin i khawngaih malsawm thil tih thihna Isua Krista hming kan rawn dil e. Amen.